atangin nge kan tan ang ih Pu chhungah hian enge a chan a ni atang hianin khalaiah khan ka hre ve chiah lo a, amah khan rawn sawi ta mai sela tichuan khalaia tih dan tur kal hmang leh ruahmanna kha Pu chhunga hnen atangin ngaithla ve leh ila tha awm e a. A lo awm khawp mai nia, hei Road map nei sa tih ang khan kan kal a, tun kan VC hi a hlawk thlak hle dawn in ka hria, ih khawtlang mipui te pawn kan chhawr viau in ka ring a, he hun kal tawh khan kan buar chhawr e tihna lem lo in ih kan sawi ang a, ih VC charge kan lak tirh khan nia hei ani hi tuna kan VCP hi VCP a nia, an hnen atang khan Pawisa fai khan nuaih 13 leh tlem kan dawng a, a thu in nuaih thum chuang kan dawng bawk a ni tih kha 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 lo let leh a hnua kan dawn leh tho a ni tih kha a vai chuan nuaih 60 leh tlem a ni a amount a exact kha ka hre ta lo a, kha kha nia lawmawm khawp mai a, an sum hmang khan a tuk atang khan keini pawh khan hna kan thawk nghal a pawimawh kan tih tih kha kan ti nghal sum sum a ti hian ih kan kal chho thei a ni tih kha kan sawi hmasa duh a nia a bik takin tun tumah hian ih old age lampang kha ih maw min han phurh tir deuh a ih kan inhmeh dawn riau in ka hria kan khawtlang ah hian nia ih kum 80 chung lam hi engzah chiah nge ih awm tih a khang kha engzah nge eng nge kan tanpui nga eng nge hetiang kan khawtlang rohlu an ni hei kum lam upa te hi an ni duat an ngai a enkawl that te pawh an ngai tih kha kan ngaihdan a nia chuvang chuan an an ni hi kan duhsak a duhsak pawh an phu a ni tih kha ih kan ngaihdan a ni chu chu ih an nakinah committee kan awm a committee khan engzah in nge an ni hi tanpui la thlatin kan tih tih te pawh kan la sawi khawm ang a tunah hian nia hemi atan hian budget ah khan nuaih khat dah a ni a a nuaih khat pawh chu hei min kawl tir tawh a ni tih kha ih kan sawi lang nghal ni sela ih a lawmawm khawp mai a tin chu lo pawh chu eng nge mawni mawhphurhna te kha chu min bel deuh chuan ka hria kan la sawi chiam lo a ih khatiang khan kan awm a. ih mawhphurhna a sang ang reng khawp mai a tin ih zan in kan hriat kan sawi duh chu khawtlang mipui te hi kan khawtlang mipui te hi an fel a kaihhruai pawn nuam em em a ni mi tlem te eng emaw deuh chu kan awm lo thei lo hetiang in zanga chuang tawh ah chuan mahse kan khaw mipui te kan chah duh chu ih mahni kawt kai lei tla han hai duh lo ngawt thin mai hi chu tlawm ngaihna hi nei thar lei la tih kha kan sawm duh a ni mipui te tih loh ah hian chuan kan tha tlangpui a ni kan khua hi kan fel a ih a lawmawm ka ti tih kha. Aw khalai khan ih zawhna ka lo zawh ve lawk cheng a hei khawtlang hruaitu in ni a kawng hrang hrang ah mahni chhungkua leh mahni eizawnna tul pawh ngaihtuah hman mang lo khawpin in buai a ah Khang zawn atang khanin thenkhat hianin kan beisei ang leh kan duh ang zawng te a thil tih a lo nih loh te hian hotute, hruaitute na nana chu han mawhpuh a, ngaihthlak nuam lo thleng thleng pawha tawngkam han cheh te pawh thil awm thei a ni thin a. Awmzia chu kan hruaitute kan beisei ang leh kan duh anga thil a rawn tih loh emaw an awm loh hian an dem mai te hi awl thin a ni. Duh khawp lohna tawngkam te pawh chhak chhuah te hi insum a harsat chin te pawh la awm nei mai thei a. Khalaiah khan hruaitute tan pawh hian khawtlang mipui te hi duh khawp lohna hi awm ve thei viau tur hian a lang tlat mai a. Chulaiah chu thahnem ngai theuh theuh khati hawi zawnga in eng nge indawr fuh loh te pawh thil awm thei a nia. Engpawh ni se khalaiah khan mipuite zawk hian eng nge maw kan hruaitute leh kan khawtlanga roreltute hi kan support dan tur leh ang hawi zawngin nge inzir kan ngaihna lai te pawh kha kan VCP tang hmasa kan VCP tunah pawh VC member pawimawh tak aw hetah pawh portfolio pawimawh lutuk VCP dinhmun a la ding thei a ni ta. Khalai khan mipuite hian kan khawtlang hruaitute hi kan thlawp tha cheuhin in hria em? Tin, eng nge hmabak kan la nia inzir belhna tur te leh hetiang hawi zawnga khawtlang hmasawnna tura kan thawhhona kawngah hian eng nge mipuitena tih tur kan neih ve lai kha a sawi awm ber pawhin in ka hria. Nia, pawimawh khawp mai a kha kha nia. Mipui hi te hian chuan nia tih tur chu Khua leh tui tha kan nih khan chuan ih khua khawtlangin tih tur kan tih hi chu han zawm mai kha a tha a nia ih tunah hian hei langtlang kha kan thupui pakhat a nia langtlang rorelna sum leh paiah pawh tikhan committee peng hrang hrang kan din a. Kha kha a lang tlang vek dawn a, khawtlangah duh khawp lohna a awm a nih pawn tah khan ih nge zawh fiah kan ngam reng dawn a ni tih kha ih kan sawi duh a. Chutah chuan lang tlang a nih na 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 khan chuan fel lo awm thei dawn lo a. Nia, thil kan ngaihdan lo deuh a kal a nih pawn ih hnung lama inrel mai loin hmai chhanah inzawt chiang ila eng nge heti lai hi awm dan nia a kan VC te chuan ei ru nasa han tih ngawt engmah chiang awm si lo kal tawh khan khatiang deuh te kha hmai chhana in tih awm a court kal tum lek lek te kha thawm te awm a mahse khatiang te kha ih thil tha lo tak ania finfiahna awm si lo maw finfiahna kan duh chuan rawn kal se khatah VC ah tho khan a fiahna kha a awm vek dawn tun ah chuan lang tlangin kan kal dawn kan ti a, kha kha a pawimawh khawp mai tih tih kha kan chhan theih dan ni phawt se. Zawhna pakhat leh chiah kan lo zawh belh cheng a, old age chungchang khan awm a mawhphurhna a ni ta. Awmzia chu tar mahnia Ei zawng thei tawh lo leh midanga innghat tawh tar chak lo te chhawmdawlna tur kha a ni ta a ni. Chu chu hei kan rawn haw Silima vai ramah hrangkhat lian zet zawt lehkha zir leh hnathawk te kan awm avangin khung lama an tih thin dan rual awh thlak deuh nia ka hriat chu han share cheu la hei Sarman Mesa te pawh vai ram chhuak an ni ta. Khunga Vai hote leh hnam changkang zawkina an ngaih pawimawh em em chu kawt thler tinah khuanin an inhman ṭawm theih tur park an nei ṭhin a ni. Chu chu kan tar chak lo teng te hian ina tawm ngawr ngawr te hrehawm an lo ti ṭhin a, an khua har a. Khatia han inawm tleina tur hmun ṭhian te han kawmna tur leh an rilru ipik te han tih thaw leh thaw vena han intih thaw lehna han intih zalenna tur hi an mamawh a. Tin chu bakah naupang te tin mihring hrim hrim hian han hawi khawthawn a, Rilru han tih zang khaih hi kan mamawh em em a ni. Chu chu kawt thler tinah khuan an nei vek mai a, i ti mai teh ang. Chungte chu a rual awh thlak ka ti a, hei kan VCP Mizoram sorkarah pawha khatiang ang a hai chhuak tu pawh leh a taka khawihtu eng nge ni Development hrang hrang leh scheme hrang hrang rawn lut a haitu pawlah khung lamah te pawh mi pawimawh tak tak te zinga tal phak an ni ta. Khang atang te pawh khanin khatiang ang chi ruahmanna tur te kha chu a hre teuhin ka ring a. Pawh ni se kha blind takin kan kal dawn lo a, engkim ruahmanna fel sa thlap leh pawisa pawh awm thei ang ang dap chhuak zel thei tura ruahmanna an kalpui tih kha tlang mipui ten kan hriat chian a tha. Hle in ka hria. Tichuan old age chungchanga zawhna zawh belh tur ka neih ka tih ka zawh tur a kha hei hi ni ta a ni. Hei kan khawtlanga upa zawk te saw saw lai chuan hei MUP house a mi an in upa ho in chu kan nei ngei mai mahse saw lai saw chu an committee na hmun deuh te leh an eirawngbawlna hmun ang deuh sawn a lang in ka hria. An inhlim chhuah a han hawi khawthawn a han inkawm na hmun tur Hmun remchang hi kan khawtlangah hian a awm em ka hre lo va, khang te kha harsa lutuk lo a thil ruahman theih niin ka hria, khang te kha tih theih dan a awm ang em, chu te chu ruahmanna neih theih dan kawng a awm ang em tih lai te kha vai rama kan lo awm tawhna behchhanin an ni anga tha pui pui leh ropui tham chu nei lo mai la, khatiang a kan khawtlangin a mil tawk leh kan phak tawkah khan lak theih dan kawng a awm ang em le tih te kha. Kan inzawt leh ni se la tha nge. Awm thei tho turah chuan ngai tai la marawh chu hmun hma hi ih khawchhung lun lai hian kan nei lo em em mai a mimal hian a khat a hetiang ah hian nia kan lo hawi zau lo a tih tih nge kan hruaitu kal tawh te demna ni loin ih a khua hi plan in kan kal lo a a remchang lai lai ah in kan sa tawp tawp a chutia awm chu kan nih vang chuan hmun awl hi awm lo em em mai a zim te te amaherawh chu khang tiang ang kha chu Buatsaih chu har lo turah ngai tai la, hei nia sawi duah ngai deuh lai te awm ve thin a, kan sum hmuhna tur khan chin khan kan VCP khan a sawi tawh a kan ruahmanna kha nia hetiang niza kan inhlawh a ih kan thawhkhawm a kan thawhkhawm khan hna kan thawk a ih kan project kha khami baka a chuang bang khan ti hian khaw tlang chei nan khan dah a ni ta, khawl a ni ta a ni. Khat atang khan nia chuang bang te lo tam a nih chuan khatiang ruahmanna te chu awm thei turah ka ngai a. Amaherawh chu nia hmun hma ber hi kan nei lo a, kha tak kha chu ngaihtuah na a ti thui deuh a. Amaherawh chu han dap han dap chuan awm turah ngai la. Tunah sawn nia MUP in te kan nei a, saw saw lawmawm khawp mai a kan sorkar kal taina min tih sak a nia sawtah sawn carrom board te eng ih chess te checker te eng te chu an dah a ih eng a tir lam khan chuan an awm ve laih laih a mahse tunah chuan. Ah an awmkhawm vak thei tawh lo a nia nge hmun laili deuh chu an mamawh khawp mai tih chu a lang reng mai insawi na atang chuan nia sawtah din thar kawnah te veng laiah te Zion vengah te tiang chuan awm thei se chuan duhthusam a ni a an han tual chai ve neuh na tur bik chu tih kha ka han sawi duh a tin nia ih old age pension ang kan tih mai thla tina an englo dawn kha nia nichin khan kan han sawi lang ta lo a ka han sawi lang leh zawk ang a hei sorkar atang hian ih tanpuina dawng an awm a amaherawhchu an zavai hian an dawng lo a khang tiang kha kan beisei dan chuan kan han tuam hmasa phawt turah kan inbeisei a a dang teng te chu ih la tuam lo ang tih pawh a ni chuang lo a, ih a la dawng lo te hi han hma han lak pui phawt ila tih kha kan tum hmasa a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Ei lawk khalai kha chumi i rawn sawi takah chuan kha dawng leh dawng lo an awm ta a ni. Chu chu thenkhat ngaihdan tura kha ei party feeling ang zawng a lo la duh tan phei chuan enge an dawn loh chhan bik tih te kha zawhna awm thei a ni ta khawtlang hruaitute tang nangmah in nihna zawn atang khan demna awlsam deuh te pawh kha thil awm thei nia chu chu enge khalai kha a thenin an dawng a thenin an dawng lo tih laia kha sawifiah theih dan a awm chuan an sawifiah ta lo lo. A hmasa berah chuan pawimawh awm ta chu khatlai khan nia ih Hetah central scheme chu kan hriang a, khatiang ang a thlawna thil dawng tur reng reng chuan Aadhaar a ngai ta a ni. Aadhaar base a nih vang khan chutiang nei lo chu kan khawtlangah hian tam tak an awm a, khang teng te kha kan ngaihtuah tel a ngai vang kha tikhan kalpui kan ni a. Tin, ih a a quota hi a tlem titiang khawkhatah hian ih chu chuan an pai khan a lut thei lo a, boral te ih. tawngkam ka hmang thiam lo a, an lo boral hian khami ai kha an lut pheuh pheuh thei chauh a ni. Chu chuvang chuan an vai khan a daih lo a, tin anmahni member active deuh teng te kha tlemin lo induhsak ve lo thei si lo a, khalai khan nia i dawng lo kha tam tak an awm thei ni tih kha ka Chumi awmzia chu anmahni inrelbawlna chhungah khan khami dawng thei tura kha quota base in an inthlang chhuak ve leh chho thin a. Chu chu aw aw MUP te inrelbawlna huang chhung atangin tih kha khawtlang mipuite kan inhrilhfiah nghal a ni. Tichuan Pi Becky kha a mawhphurhna eng nge a ko ah nghah a nih ve kha lai behchhan khanin eng eng nge sawi duh neih le? Kei chu hei Child and Women Empowerment tih kha a nia. Ka lawm khawp mai a kan VCP in hian min support a i ti mai teh ang ka sawi thiam dan ni mai che la i enge nu nau nei te chu Pathian zarah dam taka kan neih chuan a tha a kha kha a tanpuina awm tur ang pawh kha a tha ka tih rualin ai ka hlut em em chu enge naupang maw i hei kei chu naupang hi ka duh khawp a ti ve ang. Ih kan insawi zau lawk ang a, mihring eng nge ih eng emaw lam ni lo ah min lo ngaihsak lo ula, naupang hi kan inah hian nitin hianin pali ngai awm lo lai an awm lo ang tih theih tur ang a ni. Chhan chu ei leh in te tiang neuh neuh te tin hei nu leh pa kar lo a awm te Tiang neuh neuh te hi ka ngaihsak zawng an nia. Ih rawngbawlna ah te pawh ka ngai ve a nih chu. Keimah mi ngan nun takah pawh khami ni vang khan ka lawm tawp a. Chuan hei kan VCP in ih kha lampang hawi khan ih eng nge hma te a rawn la a. Hei hi ka lawm leh zual na a nia. Chuan ih kan VC kal tawh ten khan Eng nge min rawn hnutchhiah, pawisa fai min rawn hnutchhiah atang te pawn tian hma lak nghal theihna tur min rawn hnutchhiah hei ka lawm lutuk a, ih chu chu ih tun atang hian ka tia ih harsa zawk te ih eng nge nu nau nei te chu an nei a dam tak an neih chuan ih eng nge Keimahni VC atanga an hmuh tur ang kha chu an hmu mai dawn. Amaherawh chu naupang hemi kum hnih thum lek fahrah te, harsa te, ih tiang zirna tha hmu hlei thei lo te, ih hei kan khuaah chuan inhriang a tih hi kan la ni ve niak niak a. Khalai karah khan ka tiang ang te, khami dinhmuna ih enge khami ngaihtuah thei tura ka awm hi ka lawm tawp a, ih. A ka lawm a ni mai. Chu chu thei tawp pawh chhuah ka tum bawk a, chuan kan ka thawhpui te zar liau liau a ni tih pawh ka hre bawk a ni. Chu chu ih eng nge a lawm thu a sawi te pawh min lo ti thei a, ih hmalak dan tur chu kan tawng zel ang a. Ih tanpui an ngaihna kawng zawngah theih tawp kan chhuah tlang a tih kha ih kei chu ka ngaihdan tawp a nia. Tunah va tanpui nghal tawp dawn ni ila va tanpui dan tur kha ih a hranpa takin an lo la tawng lo a ni thei maw? Khatiang khan an zirna line ah te ih eng nge ih hriselna lampang kawng zawngah te pawh ni sela ih nu nau nei te pawh lo ni rawh se khatiang angah pawh khan theih tawp kan chhuah ang a ih Ka eh ka tum a, chuan chumi mai piah lamah chuan chu ka lawm leh zualna chu naupang bik kha ih hei nu leh pa kar lo a awm hi kan khuaah hian ih tam tak an awm a ni tih ka hria a, ih thil pakhat kan sawi lawk ang a, mahnia Vanhlupui a hming hmel hi kan sawi kan a, an tualah khuan hmeichhe naupang pakhat hi a tap vak vak a, khawhar inah sawtah ih englo ah enge Bethlehem veng ka nuam chu kan ti tah chuan khuarin a ka awm laiin min rawn phone a au vek ih hei hmeichhe naupang kan tunah hian tap vak vak a a ti kan sawi zau lawk a nih chu a fiah leh zual dan aw chu chu ka rilru te min hriatpui nan ka tia nih chu chuan au vek hei kan tualah hmeichhe naupang a tap vak vak a tunge i tunge i nu A tia, a nu hming a sawi thei si lo. Tunge i pa kan tia, a pa chu a pu a ti a tia. Chuan Siamte i hu busy a nupui khuan Aubeki phone rawh i a tha la la Aubeki thawn rawh. Aubeki chu tlangsam naupang hriat lo nei lo ti. Kha kha ka challenge duh nih chu hei. Engte ka ti ang. Keimah ka nunah naupang an lal zia ka sawi duh na ni chu chuan. Siamtei busy ka nupui Vanpui chuan a thla rawn la a, min rawn tan a, Aw Beki hi a hmel hi lo en vat vat teh a tap nasa lutuk a, aw te a chhang vek tawh a rawn ti a, a thlalak min rawn thawn ka lo hre chat a ni. Chu chu kan sawi duhna chhan zawk chu hetlai liam a naupang ka hria, he lama mi ka hria, kawi tinah hian Pathian zarah kal ila, a nu bek min ti thei lo hi an tam lo khawp ang, a chhan chu engvang nge tih chuan ka nun an bet tlat lo a, khami ni vang khan ka lawm tawp a nih chu. Chuvang chuanin theih tawp kan chhuah anga he khawtlang tan naupang te hmasawnna tur te, nu harsa zawk te, nau nei te pawh kha kha chu development a hran pahin a kal dawn a, tanpui te pawh a awm dawn a, a bik takin ka rilru a khat tlat chu naupang saw kan thenawm khawvengah te pawh an awm a, eng nge kan unau te pawh ka ti thin a, ih in thawm in fate thawmhnaw lui te hi tumah i hralh pawh ngai lo in pek tur an tam lutuk ka ti thin, ka hawn thin, hawn hial pawh Champhai atang te pawh Aizawl atang pawh ni se khatiang khawp kha ka nunah hian naupang in ve tlat a ni, ka lawm tawp a hei kan VCP in min hre chiang aniang chu ka tia ka lamah khanin a kaihhruaina hna te a hruaitu hna te Ka hnenah eng eng nge ka kutah a rawn dah a, ka lawm tawp a, chuan chutah pawh sum te min la hnutchhiah zel a, kan list hi kal hmasa te atang pawhin lawmthu kha ka sawi a, chuan theih tawp pawh chhuah hi ka tum tih kha kan sawi leh kan sawi duh a, ka lawm a ni tih kha kan sawi leh chu. Awle awle. Chin khanin kan VCP khanin helaia sub committee ami Tuna i mawhphurhna in sem hrang hrang ti chak tur leh tiin hmanlak tum dan te leh inruahmanna te tihlawhtling tura i nangmahni rawn support tu tur cheu helai sub committee ah khanin hei kei pawn a ziak chu ka hmu a, hei hi intlang zarh tawh em ka hre lo a, tin in mi sawm te leh in appointment in pek ho hi nichin khan kan la thawn darh dawn tih te kha ni chauh vang khan rawn chhiar chhuah hmasak kha rem lo mai thei a, mahni zawk kutah hei chu awm Tam turah ka ngai a, engpawh ni se kha hei mi tha tak tak hei kan thlir a, an ni deuh vek a ni tin kan officer hemi lampanga Women and Child Welfare lampanga kan officer chhuanawm tak te pawh hei in thawk ho dawnin ka hria a lawmawm khawp mai. Engpawh ni se he lam ka thianpa lamah hian hawi teh ang thian dun tih tih ang deuh te pawn helai hi chu sawi a rem tawhin ka hria, engpawh ni se midang khan Sawi duh in nei leh khatiang te pawh rawn belh ka rem chho zel tur a ngai ila, mimal ang ngawr ngawr lo deuh te pawh khan in zawt mai ila. Pu Hmingsanga, enge i mawhphurhna leh i chanvo ve engti hawi zawngin eng hmain lak dawn le? Hei, a thalai a mipa chuan a thalai awm chhun tih takah a bakah chin kan BCP sawi tawh ang khan sport lam te kan tuina te lo nia chumi vang chuan hei sport lam hi ih kan chang dawn a nih hmel e. Awle sport lam i chang dawn a tin nangma lo inhman tawhna experience tam tak i lo nei tawhna inchanga a lawmawm khawp mai a. Anih chuan sport ah hian hei helaia in manifesto ah khan ih discipline hrang hrang point number pahnihna infiam infiamna tih ah khanin sub number pahnihna ah khanin khalaia ngaih pawimawh tur zingah khan hei individual game a rawn lang chho deuh nual a, boxing, judo, karate, wrestling etc. A tui mite tan coach rawih sak thin a ni ang. Tin pathumna hi kan chhiar lo lo helai hi ih a number one atang khan Tlangsam yma Hall ah table tennis dah a ni ang. Pahnihna boxing, judo, karate, wrestling etc. Tui mite tan coach rawih sak an ni thin ang. Pathumna inter village volleyball leh football ah te infiam mite tir thei turin tan lak a ni ang. Panga palina volleyball court hi zana khelh theih turin light kan dah ang. Pangana futsal ground kan siam ang. Parukna tlangsam playground hi chei that a ni ang a, a chhuat level te siam thain natural grass phah tum a ni. Khang kha helaia manifesto a chiang taka tarlan a ni ta a ni. Chung chu engtiangin nge khalai kha Hma kan lak tan dawn, khawiah hian nge bul kan tan dawn, eng hi nge kan tih hmasak theih tih lai te khang te kha sawi chho a rem chuan han sawi chho tan ila tlang a. Umm. Nia sport han tih hian a huam zau em em mai a, chulaiah chuan hei individual hi an sawi hmasak kan duh chu kan khuaah hian a thiang reng khawp mai a ih chulai chuan eh hma lak nasat kan ngai khawpin kan hria a tah chuan hei van neih thlak deuh maiin ti teh ang ih zaninah hian han sawi lan nghal kan duh a chu eh nula lalni lawmi hmangin ih judo ah hian tunah hian kar thar mai atang khian ih kan secretary sport lama kan secretary te nen kan inbe tawh a individual bik ah hi ih national ah hial ih lo zu khel a khatiang ang mi kha kan khuain kan lo nei hlauh mai a ih chuvang chuan ih he individual bik ah hian judo ah hian ih hmalak nghal mai kha kan tum a ni tih kha a hmasa in kan sawi hmasa duh a eh hei A hmasa berah hian ih tlangsam yma hall ah table tennis dah a ni ang kan han ti a ih kan tum a ih na chin a kan V C P in a sawi ang khan kan manifesto ah hi infiamna pawh ni se infiamna lo pawh ni se ih kan tum hi kan theih ngei kan rin tlat avanga heng hi tar chhuak kan ni a ih eng nge mawi lo ah min lo ngaihsak lo se a nihna takah chuan. Ih tuna ih mnf VC hun chhungin mnf sawrkar hun chhungin ih hall ah khian ih badminton vuakna tur tha tak mai kan nei a carpet pawh kan phah thei a ni chuvangin tuna ih mnf VC thar te hian ih engvangin nge ih table tennis hi ih hall ah khian kan dah theih lo ang tih hi ih kan ngaihdan lian tak a ni a ih chu chu dah ngei pawh ih tunah hian kan tum a nachina ih budget chungchang kan sawi ta ang khan Tuna kan VC tena sum min lo hnuchhiah leh ih kan neih ang chhun chhuna pawh hi sport ah kal na nghal khawp mai ih nuai khat leh si nga luih mai kan han ih chang nghal a kha a ni a chu chu ih kan tum dan a ni a tin helai pahnihna ah hian ih individual bik ah ih kan thai lang leh ta ih a point deuhin han sawi ta ila ih. Helaiah hian kan thai lang leh ta a individual bik boxing te judo te ih karate tih te wrestling te a tui mite tan coach rawih sak thin an ni ang tih a hei hi ih keimah mimal tak pawn ih ka veina a rei tawh a thil tha a ni ih kan veng hian infiamna hi kan ti dem dum a ih tha tak tak pawh kan chhuak ve thin ih tlangsam khua atang hian amaherawh chu enge kan zik tluak theih lohna chhan kan tih chuan ih kan lo tui chilh ve thin a kan lo bei ve thin a ih chulai chuan mahni experience atang pawh ih ka hmuh leh umm thil lang chiang nia kan hriat a chu Engvangin nge kan tih dem dum kan thiam ve em em ah pawhin hlawhtlinna tak tak kan chan theih loh kan tih chuan ih eng nge ih coach hnuaiah hian kan khu hian training mumal kan nei ngai lo hrim hrim ih chulaiah chu a tawpah a hmawr bawkna ah kan hlawhchham phahna a ni ta a ni. Ih thil reng reng chu tunlaiah football bikah phei chuan grass root atanga ih tan loh chuan tumah hi an hlawhtling tak tak thei tawh lo. Tuna kan Mizo professional footballer ih India rama professional footballer a kan ngaih mi van nei ho ang hi ih an awm a hetiang hi ih kan chhuak thei hlauh te a nih loh chuan. Grass root atang lo hi chuan i thil hi tih vak ngaihna a awm lo. Chuvangin heng i individual lam athletics lam ah pawh hi i coach hnuaiah lo chuan engmah tih tak tak theih loh i tih hi i ka hmuh dan a ni a. Chuvangin hemi kawngah hi chuan i theih tawp kan chhuah ang. Pawisa tul a nih pawn ih kan thei a nih chuan ih pawisa pawh kan hmang ang kan infiam mite tan hian ina chin a kan sawi lai kha han sawi nawn leh ih duh kan nei a chu helai hi ih mipuiah pawh ih inzirtir tha in ka hria ih helai tual chhungah hian ih Keimahniin ih coaching kalna kan buatsaih thei kher lo a nih pawn hetiang ang timi a tui a thiam a te hi chu ih coach tha awmna Aizawlah pawh tla thla rawh se, phaiah pawh tla thla rawh se. Chutiang chuan ih khawtlang tha lai te hian hetlama tui mite chuan ih kan fight ve ngai. Hmanah khan football bikah hian han sawi tai la, ih hmanah khan ih kan naute hi ih kan hruai ve thin laiin ka fuih thin a, ih chanchinbu te hi chhiar tam rawh u, Kolasib khu engvangin nge Champhai ai hian ih phaia footballer an tamna chhan inhriam ka ti thin a, ih chu chu a chhanna chu ih chanchinbu an chhiar a, advertisement an en a, chumi club ah chuan trial thei a ni tih an hmu a, anmahni pawisa sengin phaiah trial turin an kal mai a, ih tah chuan Ih hlawhtlin nan chang ta mai a ni. Mi ina a tum tak tak a, a trial ngat ngat peih a, tling thei tura a inbuatsaih chuan an tling mai a. Ih chulaiah chuan khawtlangin kan tih theih tawk chu kan ti ang. Ih kawng engkimah ih coach pawh kan ruai ang. Ih tiang khan hma kan la ang. Amaherawh chu chumi bakah chuan ih thalaite hian keimahnia infiamna bikah hi chuan hlawhtling tur chuan kan fight ve ngai. Ih kan beih ve ngai. A sang zawk thleng tur chuan ih kan kal ve ngai tih te pawh hi i thalai te pawn hre ta ila helai khawtlangah ringawt hi chuan ih thil ropui tak tak a tih theih loh ram ropui tak tak a thlen theih loh te pawh ti ila tha in kan hria hei kan khua hi bikah hi ih pawi em em thin mai a chu thil hi kan tih loh pawi em em mai a chu engti kum nge ka hre ta chiah lo sang hnih leh pa. Kaw chho vel a mi aw ih Champhaiah tak aw fur tournament a awm a ih tah chuan Tlangsam branch yma kan han tel ve a inzirna pawh nei miah loin Tlangsam branch yma kha pahnihna kan han ni a ih champion lai Mizoramah pawh rei tak lo champion tawh hmun hmeltha branch nen ih kan final a ih kan hneh tha lo van duai zawk ang kan tang a inzirna kan nei miah lo chu pawh chu thawh thum tih tur a nia ih thawh khatna chuan kan chauh hma chuan ih Mizoram champion khan min hneh miah lo a ni ih chulai chuan ih chutah pawh chuan kan champion lohna chhan a chu na chin a kan sawi a chiah kha a ni keini chuan zirna kha kan lo nei miah lo a one two three a ih inhrui pawh kha pawh tur emaw kan lo ti tlat a mahse kha kha lo ni lo ih keini ai pa cher tak tak ih weight belh khawm a pawh zang zawk a te kha an champion ta daih mai a chulai chuan khatiang ang dinhmun a kan an ding kha Champhai tak a fur hruaitu ten phur em em mai a e tlang sam hi lo inzir rawh se ih tlang sam hian lo ti rawh se an tia hrui te min hawh a kan han hawn nghal a ni amaherawh chu ih chulai chuan Vawiini thleng in chu tak of war ah chuan Champhai district ah hian Tlangsam hming hi a lang nawn leh ta lo. Enge chhan kan tih chuan i hruaitute pawn min duhsak alawm, midang hnena pawn tih phal loh an hrui tha pawh min hawn tir alawm inzirna turin. Mahse A khawtlang angin kan ngaihtuah lo a, ih mimalin kan tum chhunzawm ta bawk si lo a, thil chu ih han ti mah ila ih tumna tak tak te, a khawtlang anga tui tlanna te, thawh hona te that loh chuan ih pawl thil angah phei chuan ih hemi a major game ang bikah phei chuan ih tih ngaihna a awm lo. Ih tikhan ih min chak min ti em em a, tha min ti em em a, inzir tlakah min ngai a, kan inzir chuang si lo a, Vawinia kan tawpna chu hei hi ni ta a ni. I Vawinia hian i a hnuah pawh vawi tam tak an buatsaih leh tawh tih kha mi hnuah khan sanghnih sawm sawm panga chho an buatsaih chho ngar ngar tlang sam hi i kan lang ngai ta lo. I mi ina an beisei em em a te kha kan lan loh chhan a chu engvang nge kan tih chuan i kan kan tui tak tak lo a, kan thawh hona tha lo a, khawtlang angin i engmah infiamna khan tih eh thawh hona tha kan neih loh vang a ni tih kha i chiang khawp in kan hria khang te kha i kan sawi zau deuh duah duah tin hei umm. Hun ka la rei lutuk lo tur a ngai la, han sawi leh kan duah chu helai ih futsal ground tih te ih heng volleyball court tih bik a te phei hi chu ih nachin a kan bcp in a sawi tawh a helam hi chu thlur lutuk ka tum lo ih kan tum a kan theih ngei pawh ka ring a kan siam bawk ang ih chu chu ih ka beisei dan a ni a chutiang tur chuan tunah hian ih pawisa chu la nei lo mai la. kan zir chiang mek ih hemi futsal tura te pawh hi ih a biak theih theih a pawh ih kan be mek a ih engzat nge an sen a ih a grass ah engzat nge ngai a chungah engzat nge ngai chumi chu ti ta ila tih kha tunah hian ih hei term kan han chelh tan tir chiah a ih kan mani kan manifesto a kan tar lan ang ngei hian tih kan tum avangin kan bur nghal chat Ih chu chu tunah hian ih kan bei nghal mek a ni. Ih a pawisa chu ih lo hau tak deuh pawh ni se. A awmzia takah chuan hei hi thalai te pawn a hria ila kan duh a chu thil awlsam tak nih lohna lai a awm a. Nuaih hnih khata thil tih thei ni lova nuaih linga pawn a la theih loh cheu a. Chuvangin ih a siam chu kan siam dawn. Amah erawh chu ih kum hnih khatah thil tih thei ni lo tih hi thalai te pawn kan hriat ngaiin kan hria a. Tin a hei ih volleyball court bik han tih te chu ih hei facebook lamah te hian ih video hrang hrang an rawn dah thin a. Thingtlang khaw te tak te te pawh hian Zanah volleyball an beng thei a ni. A video zawng zawng nen an rawn dah thin a, rilru in rual a awt thin a ni. Hei bika phei chu thil harsa a ni lem lo a ni. Tunah hian tum tak takin ti ila kan tum tak tak bawk a, rei lo te ah zan inkhelhna hi kan nei thei turah ka ngai a. Chutiang tur pawh chuan tunah hian eng light hi nge chhil a tih te kan ngaihtuah tan mek a ni tih kha kan sawi duh a. Tin hei. Chutah chuan sport ah hian thil pakhat an sawi tel leh kan duh a chu hei kan veng hi infiamna ah kan lo sang thang a ih individual lam chu kalsan lawk ila football te volleyball ah te pawh ih Mizoram ah te pawh kan hming lan chang an awm a Champhai district ah phei chuan eng nge a tawng mawi lo ni lo se keini ih ina a hminga hruaitu kan nih ve lai pawn ih sang tak te pawh kan lo thleng ve thin a he district ah pawh mi hriat kan hlawh a tin chu mai ni lovin kan khua tang te pawh ih Mizoram a league sang ber M_P_L ah te pawh khel te ih kan awm tawh thin a chutiang a chu kan nih dan kha a lo ni tawh thin a amaherawhchu chutiang a ih sang tak thleng te pawh awm thin mai la ih mi hriat pawh kha a lo hlawh thin mah ila vawinia hi inter village ah te inter branch kan han tih ang chi ah te pawh tunah hian ih he tlang sam khuaina min beisei ang tak tak hi kan infiam mi te hian ih kan zu hlawh chhuak zo thin lo a ni ih khawtlang pawh kan inseng thin ih Kum kal ta te pawh Aizawl te pawh volleyball eh hei kan BCP te nen hian kan zu hruai ve a pawisa pawh kan seng hnem a i champion pawh kan inbeisei kan inbeisei viau rualin ih khatiang ang ih khawtlang mite pawn a min beiseina kha tiangah khan kan hlawh chhuak zo ta thin lo a a hming hruaitu nih phei chuan a hrehawm thin khawp mai a chuta lo lang ta a chu. Ina chin a kan sawi lai a bawk kha a ni. Keini chu ih tikhan a tui mi tlem a thiam deuh kha exer an han la an han in fit a ih kan hruai ta mai a. Khang ih zu ti thin a te kha ih an sual ta viau e tihna lam a ni lo a. Na chin a kan sawi lai a a grass root a ih coach coaching kal a pawimawh zia kha lo lang ta thin a ni keimahni tawn hriat ah pawh. Ni chulai chuan infiamna hlawhtling tur chuan discipline kha pawimawh ta tlat mai a ni. Ni chulaia chu ih keimah hmuh ve danah pawh kan infiam mite ka demna lam ni lovin ih khalaiah khan tlak cham kan neih tak avangin mipui tena min beiseina ang hi ih tlangsam infiam miten kan phur chhuak zo thin lo. Ih chu chu ih ka hmuh dan chiah a ni a, tin ka thawhpui te ih khatiang lama ih tui mi leh a ti ve thin te mi tam tak kan han kawmna atang pawh an hmuh dan niin ka hria a. Chuvangin ih khatiang ang a grass root atang tak taka thil lo zir te kha chuan ih anmahni an in control thei a, an discipline a tha a, ih hruaitu te thu pawh an awi a. Chuta tang chuan chuta tang chuan mimal duh dan dan a awm lohna hian heng ih individual ni loah phei chuan combination tha tak a lo siam tawh avangin chutianga chu kan khuaah hian kan lo la neih chiah loh avangin chutiang training na chu. Ih helaia ih kan moral zawng zawng nena insawi zawi telna hi kan lo la neih chiah loh avangin ih tha ve deuh si hian ih mi beisei kan pha lo thin a hei ih mawi lo ni lo se ih M_P_L ah ih tlangval Zosangliana zu khel a ani pawh ih van nei taka ama eng nge pianpui thiamna zu khel a ni a hetah grass root atanga zir thiam kha a ni lo a tunah chuan ih kan naute a ni bawk a ih mawi lo ni lo se a dinhmun chu kan hre ta a ni ih tisawn a tawp tawp mai a ni ih chu chu ka en ka en hian a ni pawh saw a ni a chu ka ti chiah lo nang a harsatna chu discipline tho tho kha a ni helai grass root atanga tan luh na na chu i chu chu nih dan a ni a i han sawi takah chuan i kan tuina lam ania sawi tur kha tam lutuk thei dawn a khalai kha ka lo pawt chat cheng a khalai huang a ni bawk a ka intih thu ve na lampang leh ka tui na lampang a nih bawk avangin khalai kha lo chawlh hahdamna te pawh tui te pawh i duh leh lo in dan a i Kan VC pawh helai kan khawtlangah an ni an tih ve tak tak lai pawh a hruaitu lo ni reng tawh thin an nia, helai pawh ka sawi duh a neih ve nual ka ring a. Pawh ni se ka lo inzep lawk ngalai khan hei mahniah pawh kan VCP chu khulaiah an kawtah khuan ka tih tihpui tawh a ni. A chhan chu keimah experience chhe te han tarlan ve hlek ka duh a. College kal hnuah badminton kan tui chawp a, kan inzir chawp a kutah Spicer Pune-ah. Chuti chung chuanin college-ah te kan champion ve mai a, Foreigner te pawh tam tak an awm a ni. Entir Malaysian te, Indonesian te, anmahni state game, anmahni national game ngei ngei pawh kha. Khang te kha anmahni kal tlang khan a thiam te kar kan tal avang khan ih an level kha kan pha ve deuh mai zel a, kan bul tan a ler viau mahse chung te kal tlang chuanin hei ih coaching ah te pawh kum khat deuh thaw mahni pocket money Thawh chhuah nan part time in hna te ka thawh theih phah a, ka lawm khawp mai a. Chulai chu han share deuh ka duh a ni, khawtlang mipui te leh helai bik leh VC te. Chu chu Sport Complex an tia, Pune khaw khaw daifem ah, a chhan chu khung lai chuan industry lian reng reng chu daifem ah zel an dah ta. Chutah chuanin hmun khatah khanin sport discipline hrang hrang kha a hmun hma nen an dah khawm a, entirnan hei khulai awm ho chu kan sawi tang a, ih cricket vai ho chuan ngaihsan ber a ni vangin cricket kha chiang sat a, cricket ground practice ground an dah a, swimming pool a awm a, tin a main ah Gym hall lian pui an dah a, khang zawng zawng hian a inhman tawm theih tur khan. Tin, racing track a awm a, tichuan weight lifting a awm bawk a, badminton keini keimahni discipline a awm bawk a, table tennis kha a chhungah khan hmun khat chiah khan zau deuh a ni ta a ni. Chu chu manager pakhatin a enkawl ta, tichuan discipline hrang hrangah coach a ruai a, tiang khanin ih sumdawn nan a ni bawk a, tin naupangte training na tha lutuk a ni bawk ta a ni. Zirlai naupang hlir an ni ta a ni. Chulai chu ka VCP kan VCP ka sawi bik a ti lai chu khatiang pui pui kha kan la tlin lo ni maithei mahse kan field kan thlir a, khimi kan field khawchhak lampanga ruam khi a uiawm ka ti a ni. Khi khi a mual tawn tawn a, Khi khi han nawr han nawr mam pawp mai la, a lei vung khan chhip mar pawp mai la khini hun zau lutuk kan nei nghal ringawt mai a ni. Khi khi khatiang thil han dah khawmna khan remchang riau in ka hria, futsal te pawh ni se, volleyball ground te pawh ni se, racing track te pawh awm ve nghal mai thei in ka hria a za vai kan cheibawr mam chuan chulaiah chuan kan sawi duh lai tak te chu ka rawn zep zep ka tihna lai chhan a chu kan khawtlang hruaituten theih tawpin association te ka tih anga games and sport ah te pawh an tuipui em em thalai te hi ngatia kan zik tluk tlat loh mahnia helai Pilar Khawchhari boral ni khan a vui ni khanin Pu Ke thi tham hnuna Tlang sang pawh chuan football pawh ni se, volleyball pawh ni se, mi talented lutuk mai kha ka zawt a ni. Engati nge kan khua hi kan zip tluk thei lo hetiang sport lamah hian ka ti a. Ani min chhaina chu chhan hrang hrang chu awm thei anga mahse kan khawtlang hi kut hnathawka eizawng kan lo nih thin avangin keini hun laiah phei chuan a ni lehzual a. Ih hnathawk chungin Ih game kha kan tui viau avangin kan va khel ve thin a, nichina grass root tho kha ani chuan a puh ve ta, tin economic factor ani chuan a puh bawk a, point ni ang khan lian pui pui a rawn kalpui ta a. A dik ka ring a thlirna kha nu leh pa te hmana phal leh phal mang lo khan anmahni tuina zawn avang khanin tiang khan a changin hna an thawk a, a changin hna an thawk lo a, tiang khan nu leh pa tilawm leh tilawm lo karah khanin an lo ti chho thin a, kha kha kan hmuh dan lian tak ni bawkin ka hria a. Tuna kan Mizo thalai Mizoram pumhawk kan sawi ta ila, mi hlawhtling reng reng ah hi nu leh pa ten an support an ni deuh zel a. An support deuh chiah loh pawh eng nge ni, an eizawnna mi buai lo te an lo ni thin tlangpui ta a ni. Tun dinhmunah chuan kan khawtlang hi mi buai lo tak tak kan tam ve tawh. An duhna zawnah chuan an fate school tha a kaltir thei vek. Tin, inchhung bungrua leh in leh lo car te pawh changkang tak tak nei, khawpui neih nena inthlau miah lo thil kan nei ve teuh tawh khatiang chhungkua kha engemaw zat kan awm tawh a ni. Chuvang chuan hengte kan fate hi kan rosum leh kan rohlu te an ni tih hi kan hriat thar leh zual ngaiin ka hria a. Chumi kawngah chuan hetah kan VCP kha an zawh ve kan duh pakhat a chu tin midang te pawh lo inruh rem vekin ka hria a. Thalai te hi eng nge ni tunlai khawvelah hian tih tur nei lo Kan tam lutuk tawh a ni, kan khawtlang chauh pawh a ni lo. Chu chu hei kan VCP High School kan zirtirtu thin a nia, kan headmaster thin a nia. Sap tawng thufing min hrilh thin a kha, ka rilru an an chai a chu a rawn lang thar a. An idle mind is devil's workshop tih kha. Maw mi that chhe rilru, mi that chhe nun chu ti mai teh ang. Sual hnathawhna hmunpui a ni a tih hi a dik ka ti lutuk a ni. Tunah phei chuan cell phone nen inchhungah pawnah pawh chhuak mang lovin kan leng thak thak thei tawh ringawt mai a ni. Heng hian kan rilru, kan taksa, kan engkim hi ih awmze nei lo hian a siam tlat mai a ni. Chung te hrang hrang han ngaihtuah chuan eng hi nge kan mamawh kan khawtlang hian sport lamah a ni emaw mihring nunphung hrim hrimah hian Kan thalaite leh kan naupang lo la sei lian zel tura hi engtiang kaihhruai nge kan kan mamawh ti lai te kha hei khawtlang inrelbawlna tih leh education tih kaihkawp chung hian sport ah hian an fawm khawm daih la. Kan thalaite hi kan future te hi eng hawi zawng hi nge kaihhruai ila eng hi nge hmanrua kan hman ang ti lai te kha zau deuh zawkin kan hawng ngawt teh a duh em kan.